Evelyn Dick hi kumsang khat zakua somni October ni som pathuma Bingsfield Canada a alo pianga Alexandra Makun an mel riat po ni lo chu Scotland atangin Canada a chuan aron kala na tho tur thazok a om thu chu Evelyn pa chu aron rila Evelyn pian hu rei lo te a chuan Evelyn pa chuan conductor na Hamilton Street Railway a muta a ti chuan Bingsfield atang chuan Hamilton bul nai te a an pem ta a Evelyn chu no panglim thei takani a an pem nu chuan apa chuan zuin a ching tran ta a Evelyn nu chuan a vei em a an chung ko zaum na hum him ram chu a thil du berani Evelyn chuan duatin an ngai sak em a ata na thil thaber an du awangin no pang dang te ne na infiam ho po an rem tingai lowa mi hausafa te ne na in kompo an phal heklo Evelyn chu conductor fa mai ania wangin apa hloringot chuan school tha po alut phavelowa ruala o an hlawa wangin mi hausafa te chu kom an phal lo ani ber maktak main an thenom te chuan Evelyn chu state school akal thei tur thu an ron rila anu le party sak thei lo ania wangin an lom le a apa lo atamio lo wangin an du thu sam chu an puitlin theilowa tin Canada atang an pem na chuan sum an man hnem em awangin poisa an tla cham hle chuti lai chuan Evelyn pa chuan a hna tho na hmuna a hnuaia thok poisa alo ru nge Evelyn chu tlei rol alo ni meu chuan ati tuaya nalin mi pa a hi ple a ma se ama chuan mi pa le ngai zong lam reng angai tu alo thung Evelyn chu anu chuan ti hiana rila inun uluk takin mangla pasal thatak nein fa duom tak in la neyanga in nuam taka ila chenganga nun nuam le hlim om tak ila nei ve theidon ania ti in ma se Evelyn chuan anu thu soi chu a zom lo nge ni don ni party na chuan akal thina ma se mi hausa te chuan an lo lom te chiam lova an kom ngai lowa biak po an lo bengai heklo Evelyn chuan a hun tam jok chu mi pa ho bula a hmanga ama aya upa lir a kop thina kumsang khat zakua somli pakhata chuan Evelyn chuan arai ti a in theta a ti chuan kumsang khat zakua somli pahni July thla chuan fanu duom tak hadai anei ta a an thenom te chuan Evelyn fanu chu an soi du ta em a an veng chuan ti bera an nei ta a an soidan chuan military men nen an in nei ni in an soya hadai chuan Evelyn chu anu anga a en lo awangin anun pa ngai ang chuan Evelyn chu anung chho le ta a kumsang khat zakua somli palia chuan arai le ta a fapa duom tak petera chu anei le ta a ma se a fapatel loin ina a hota a an thenom te chuan mak an ti in an soi du ta hle a Evelyn chu a chan an hanzo chuan midangin fa an lak sak thu le naw en kol a zeilo em awangin appe ti a soita a huna kal zela Evelyn te chung chuan buaina neu an nei ta ka wangin anu le pa te chu anin then ta a Evelyn chuan tu bula om zok tur nge ti thlan tura hremai lowa atopa chuan anu bula om chu a thlang ta a anu bula om tak nu chuan anun dan pa ngai bok chuan anung chhole ta a ti chuan afanu hadai chu api hne na ada a ni puilai sang kha zakua somli panga a chuan John Dick nen anin tong ta a John chu kumsang khat zakua paruka apianga Evelyn nen hian kumsom palila in anin thlawani kumsang khat zakua somni palia arasia atangin Canada an chungin an pema kumsang khat zakua somli pathuma Hamilton an pem le a ti chuan kar khalin John chu Hamilton a hian a in hlo thina ni Evelyn le John in tondan chu hetiang hiani Evelyn le afanu hadai chu Evelyn pa na tho na hmuna chuan an kala John chu hmuna chuan alo om ve a afanu hadai chunga chuan angil nei le adua thiam em awangin Evelyn chuan John chu tha ati hle a Evelyn chuan John a hne na chuan pasala adu thu le a pasal chu indo pui pahni na a thi thu te a hrila John chu Evelyn zuna chuan alo wai ve ta hle a
anin hmu atanga kar tampo aliam hma chuan Evelyn chuan a chhungte hnena John a nen in nei an duh thu a soita a John chu mi hausa tak ani arin thu le ama le afanu po hlim taka ada thei arin thu a soya ma se Evelyn thu soi chu a chhungte chuan an lo pom lo na samaya anin nei na an kal lo tur thu te an soi ngala anin nei hun tura an ruat chu nili October sang khat zakua somli panga ani ti chuan anin nei hnu chuan an om dun thei talowa a chan chu Evelyn om dun tur chuan an in alian thatok lo ti le anu le afanu nen midang pakhat ombel na chi po ani to lo tia soiwang ani John chu Evelyn thil soi chuan ati hril hai hle a abei sei ve ber chu chung ko pa ngai tak din ani wang ani ti chuan kerika in an leita a chung an in le lo zong zong te an ro zong zong te chu Evelyn hminga da vek ani a poisa adu do a man tura pek ngai lo wangin Evelyn chuan a pasal chu mi hausa ani lo ti a hreta a adu ang nun hlim na le nuam chu a pe thei donin a hreta lova ti chuan a nun hluya a let le ta a mi padang zong le a an nu pa chu an in then ta a John chuan hre tak chungin a chua san ta a akazin bula awa om ve ta a ma se John chu a beidong du lova Evelyn pa hnena vakalin Evelyn om dan te awa hrila ma se Evelyn pa chu alo in rol du lowa John ati phur turin engma alo soipui du lowa afanutan John a chu a thatok lo ni inanga yani John chuan Evelyn pa hnena chuan Evelyn a nei le le theina na pui lo ani chuan an ha thok te poisa ama dewa aru kha thu nei tu te hnena a soi tur thuin awawa a thil choi chuan Evelyn pa chu ati thin ur hle a amak pa chu tha avaw let ba ka jela khunga avaw ta hiala chumi awang chuan John a bei seina nei ve chhun po chu a bo zo ta a anu pui chu a nei let thei to ngai don lo ti chu Evelyn pa thu se tang chuan a hre chiang ta hle March ni ruk sang khat zakua somli paruka chuan John a chu a bo ta a ma se ni som paruk sang khat zakua somli pakua inrin nia chuan Hamilton ano pangte chu kongpui bula in fiamin thil mak tak mai an muta a alan dan mai chuan voklu bunga ang hle a ti chuan an vapan hnai ta a an han en chian chuan mi papui tling lu ban le ke nei lo an va muta a rang takin 911 an call ngala police te chu rang takin an lo thleng ngala chulai hmuna mi hring taksa le hnu ma om thei te chu an han zir chiang ngal char chara an khuwa a mi bo John a om ti an hriata wangin John a taksa ani chu an ring boka John a ka zen po chu ron thleng ngalin police ne na chuan March ni ruka a bo thu le anu pui ne na anin milo wanga in then an ni thu te anin then hnuwa a ka zen bula kal ani thu te chu a soi zung zunga a bo ma vela a bula a kal lain a ril ruha na le buena ero engma a hril ngai lo thu a soi bok John a ka zen chuan chu taksa bung noi mai chu John a taksa ani ti a soi chian ngam lo thu a soya March ni som pakua sang khat zakua somli paruka chuan Evelyn chu police ten thu zo fia turin an kota a investigator te chuan an ruang mu chu John a ruang ngei ani ti chu Evelyn ni chu an hril ta a Evelyn ni chuan investigator chu amita en chungin khatiang khan min en su he thil hi katiani lo ti in a soya Evelyn chuan an ina Italian papakhat nal tak maya akal thu a soya chu pa chuan a pasal omna zotin Evelyn ni thu riat ve chin ang zong zong te chu lekha aziakin Evelyn ni a hmu ngei thu po chu aziak tel bok ti a soya a hnuwa akal le tamai ni in Evelyn chuan a soi investigator te chuan Evelyn ni thu soi an hriat chuan an thil chhuina konga pui hle donin an hria a hnu loka chuan Evelyn in car pakhat bilan doka hminga a lei thu an hrele ta a chu car seat cover pakhat chu a bowa driver seat bula chuan thisen far hlui to lam an hmuta a hnung lama chuan thomhno thisen kai an hmu boka Evelyn chuan chung thisen kai te chu soi fia in car an chuan lain a fanu hadai a in hliam pala wanga thisen chu kai mai ni in a soi
ma se chu thisen chu John a thisen nen chuan alo in mil dai boxi a Evelyn chuan dot a soiti na em ni ang investigator lam chuan an fin fiana zong an han soita ka chuan Evelyn chuan police ne na chuan ti hian a soita a mi pakhat dang lam takmai na call thu le John a chuan mei che dang laka fa anei thu a hril ti a soya chu pa chuan Evelyn ne na in mu chu adu thu a soya ti chuan chu pa le Evelyn te chu in mu in chu mi pamak tak bula chuan sai iblian tak a chunga thil om awa mu a chu pa chuan John a taksa chu sai ip chunga chuan a om thu a hril ngala chu sai ip chu motora da in chu pa chu an phur boka John a ruang an mu na John a chuan chu pa nen chuan John a ruang chu an phum ta ti a soi ma se police te chuan Evelyn thu soi chu an ring lo hle a zo na te zotin a pasal thi awanga a hlim le hlim lo te an zot ta a Evelyn chuan a hlim lo thu soin ma se anin then hlen pha na tura ni thu chu a soi langa ma se police te chuan thil ti mai an nei ti an hre chuaka chu Evelyn in puan laia a lawyer om ve lo chu ani Evelyn lawyer a lo thlen chuan Evelyn police ne na a in puan na chu fin fia na atlin arin lo thu a soya Evelyn chu thu an zo fia le na chuan a hma a thil lo soi to zong te chu Evelyn chuan a thlak le veka Evelyn thian pa Bill Bole a thian then khat te chuan John a chu tlanga kalpuin an nam thla ni in a soi le ta ma se investigator te chuan a statement masa ne na a in mil lo thu an soi ve le a Evelyn chuan a thil soi chu avoi thum na na thlak le don an riata wangin a chui chian chu an tum ta a ti chuan kerek muna Evelyn te ina chuan police te chu an vakal le ta a chu ta chuan pipe lian tak mai le pheikhok pakhata thisen kai chu an wa muta a chu pheikhok chu John a pheikhok nge ani ti an hreta boka chu mai baka an ceiling chunga chuan suitcase an mule ta a chu suitcase chu police te chuan mu hreom an ti kher mai chu suitcase a chuan thisena kai nei nuaya chu suitcase chunga chuan Evelyn fapa petera kumsang kha zakua somli palia piang chu an mu chuak ta a chung fin fiana an mu chua zong chu Evelyn chuan ala phazela ma se police te chuan Evelyn le athian pa Bill Bole Evelyn pa chu John a thattu ngei ani chuan ring ta a ti chuan October ni sari sang kha zakua somli paruka chuan Evelyn chan chin lir chu newspaper a chuan an chuata chuai maya Evelyn chu a pasal thana chuan a in hnam hnoi thu le a pasal tha dan tu ruwa man tu ber chu ni in an ron trial ta chuai maya chu ba ka January ni sari sang kha zakua somli pasaria khai hlum ani tur thu an ron tar lang tel bok Evelyn thian pa Billboard chu in hnam hnoina neilowa an ngaya wangin chua zalen ani a Evelyn pa ero chu a in hnam hnoi ve wangin kumnga chung zel tang tura achung thu rel ani tabok ma se Evelyn chuan achung chang an rel chu apom theilowa lawyer dang arwai le ta achunga zangai na lan tir ni in kumsom chung tang turati ani le ta ani chutia kumsoma tan nuwa chuan kumsang khat zakua somnga pariata chuan chua zalen ani le ta kumsang khat zakua somriat panga a chuan nun thar tan thale in pasal te nein fa te an nei le ta anuna tan thatle nu chuan midang te pon thiam lo an chan tir to lo ani